Rhyme and Reason chhungkua te in zawa in chibai u le. Tun tumah hian Psalm reaction na hun kan rawn hmang leh dawn a. Psalm kan react tur hi Psalm 123 na a nia chang li chauh te a ni a. Ka rawn react pui tur hi special hle mai a ka pa a ni a, Reverend C Vanlalhruaia. Ka pa nen hian Psalm reaction kan rawn ti tawh a tum khat lo la en remchang lo te kan awm chuan a hnuaiah hian description ah hian link ah kan rawn dah leh a, a chungah pawh hian click tur a awm a, kan lo en vek dawn nia. I ka pa hianin Psalm 123 na hi sawi tawh khan a rawn thlan a ni a, i chang tawi te hian thu ropui tak tak a lo inphum a, chung chu kan rawn sawi dun dawn a. Awle, tunah ka pa i lo lawm lut ang u. Aw, Rhyme and Reason chhungkua te chibai vek kule. Pathian khawngaihna in chungah awm rawh se. Aw, Amen. Ka pa hi tunah Aizawl a kan in, Ramhlun South a awm a, kei hi Delhi ah ka awm a. Thut dun a han tih pawh chak awm awm erawh chu hei, tunlai thiamna hmangin, internet hmangin ti hian thu dun ang tho kan niin ka hria. Rhyme and Reason. Awle, Psalm 123 na hi eng vanga rawn thlang ngei ni tih kha min hrilh hmasa thei ang aw. Psalm 123 na hi kan chhiat thin a, ka nun a ti hlim em em mai a, chhan chu tlawm tak mai atanga Pathian dawr Tin, Pathian ring tlat mai. Pathianin mal a sawm hma lo chu Pathian hnenah thlen reng mai. Tin, Pathianin tih tur a pek ang ti tura inring reng mai Psalm niin ka hria a, khawngaih dilna Psalm an tih hi a keng fu hlein ka hria. Aw, a van tha dawn em. Khawngaih dilna Psalm tlawm te atanga Pathian dawrna ring tlat Psalm. Kan chhiat chhuak hmasa dawn mi tiraw? Psalm 123 na i lo ngaithla ang aw, chhoh hla. Aw nang vana thu thin, i lamah ka mit ka len chhoh thin hi. Ngai teh chhiahhlawh te mitin An pu kut lam a en thin ang leh chhiahhlawh nu mitin a pi kut lam a en thin angin keini mit pawhin Lalpa kan Pathian lam a en reng a ni. Min khawngaih hma loh chuan, Aw Lalpa, min khawngaih rawh, min khawngaih rawh. Hmuh setin kan awm rei tawh hi. Mi nuamsa te deu leh chapo te hmuh setin kan nunna hi a awm rei tawh hle a ni tih a ni. Nia, khatiang kha nia ropui em em mai a. Hemi Psalm 123 na hi mithiamten an sawi dan chuan Saltan zawh hnu Greek hun hma si khalaiah khan an ziak niin a lang a. He Psalm ziaktu hian Pathian a ngai ngawih ngawih a, Pathian inah mal a sawmsak hma loh chuan Pathian au tlat niin a lang a. Tin, he Psalm hi a tawi hle na a fun kim a, a ropui em em mai a. Hemi Psalm thuchah hi Ka ngaihtuahin ka rilruah hian a thi thei lo va, sermon-ah pawh kum thar thuchah te pawh ka lo sawi thin tawh a, kan bih chiang telh telh a ka rilruah hian engemaw tala han sawi chhuah leh hi ka chak em em mai a, zau zawk a mite pawhin an hriat theihna turin sawi thiam lo mai la, a thu hi a tha em avangin a that em avangin han sawi hi ka chak hle a ni a, changkhat atanga han chhiar hianin vana thu thin Pathian za leh ṭi em em a han dawr thin a ni tih kha a chiang sa a. Tin, Pathian chu a duh dana awm tur leh Pathian thil tum hre chiang tur leh a tak a taka rawngbâwl tura inpeihna nen kan chhiahhlawh chhiahhlawh a tehkhin ta a. Chhiahhlawh te chuanin an pu kut ding lam an en reng thin a, an pi kut an en reng thin a ni. Tih hi a thuk khup maiin ka hria a, chu chu a thuk dan chu chhiarhlawh helai hun ami ah hianin eh an dinhmun a chau em em a, chhiahhlawh hi miin that pawh ni se a puin thubuai a awm thei lo. Harper Dictionary chuan heng chhiahhlawh te hianin dan chungchangah, legal chungchangah hian claim eng emaw thubuai an siam ve thei lo a, dan an hmang ve pha lo reng reng a ni tiin a sawi a. Chutiang khawpa tlawm chhiahhlawh nun chu a intehkhin ta a ni. Chumi a intehkhin dan kha a mak em em mai a, chhiahhlawh ten an pu kut dinglam an en reng a, an pi kut dinglam an en reng angin keini pawhin a ti ta a ni. Khami nun ang chiah intehkhin khan keini pawh hian kan Pathian chu Thiahhlawh pa kut dinglam en angin, an nu kut en angin Pathian chu en reng a, Pathianin enge thiahhlawh te chu an pi ten an pu ten ti rawh, kha kha chu ti chuan ti leh rawh aw, thingpui an lum rawh, han ti rawh, hei hi nawt fai rawh an ti a, an ti zel a. Chutiang ang tak chuan Pathianin ti rawh a rawn ti apiang chu ti thei turin inring rengin englai pawhin Pathian lam an hawi a ni. Chu tak chu ka rilru chhuntu chu a ni. Keini ho hi han ngaihtuah ta ilangin Pathian Kut en lo a mahni duhzawng en hi kan va tam awm em aw ka ti a maw? Chuvang chuanin he Psalm hi a ropui ka ti a, han sawi zau tur pawh hi a tam em em a ni. A nih leh i nuna i hman tawh dan, i nuna thu sawi dan emaw hman tawh dan emaw min hrilh zau thei em aw? Aw, kha kha ka sawi ka chak khawp mai a, i ka han sawi zau na pawh khan ka la sawi zo lo va, a hei i min mal min sawm hma lo chu a ti tawp mai a, Vawiin kha kan tawngtai a, kan tawngtai ang a nih loh hi chuanin kan han beidawng deuh mai thin si a. Pastor kan nih lai te pawh khan cancer thi lek lek kan han tawngtai a, a dam kan dil a, dam tak tak kha kan ring mang lo a. Khatiang kha kan tam awmin ka ring a, mahse lang he Sam ziaktu hi chuan a nghak fan fan a, a lo thlen hma loh chuan, mal a sawm hma loh kha chuan a dil a ni. Tin, retheite, retheite i retheite hmuhsit an awm leh mi hausa tena enga mah an ngaih lo an hmuhsit te khang zawng zawng kha an ning ve em em a, heng hi kan ning tawh a ni. Malmin sawm hma lo zawng Lalpa kha kha a kian theihna tur chu anmahni tang a ni lo va, Van lam atangin a ni tih an hre chiang a, Pathian kha an au ngawih ngawih a ni a. Tin, ka nuna ka lo hman tawh danah chuan ka hmang han tih hianin a inthlahrun awm lek lekin ka hria a, Lalpa hi au lo hian awm theih niin ka hre lo va. Ka fate Awm dan tur thu ah te, ka laina te, ka unau te awm dan tur thu ah hian nitina van lam au lova awm thei niin ka inhre lo va. He Psalm hian min ti chak a, he Psalm hian min fuih a, a chhung thu zawng zawng hian min fuih a ni deuh ber mai a. Chuvangin Pathian auhna kawngah hian ka lo chhawr tawh a, ka lo chhawr mek a ni. Tin, chu bakah chuanin tlawmna hi a harsa ka tih fo thin a ni a. Tlawm bakah pawh mi pawhin min ngai lo mai thei a. Amaherawh chu keimah nun leh kan inchhung nun atanga keimah inteh danah chuan he Sam ziaktu ina chhiahhlawh nun a inteh khin ang hian Pathian laka kan mawhphurhna leh kan awmdan tur te Pathian atanga chapona awm lo Pathian ina min tihsak vek hi engkim hi Augustine-a ten rinna avanga khawngaihna san dam a ni. Chu pawh chu keimahni chhuak a ni lo va, Pathian thil tih theihna a ni te. Pathian an bel vek ang hian kan inchhung lo khawsak dan te, kan fate khawsak dan te engkim mai hi van lama mi min pek nia hriatna hi he Sam hian. min pe thuk em em a. Ka nuna ka chhawrna tlangpui chu a ni a. Tin, chu lova mi rethei te dinhmun, mi harsa te dinhmun hi min thlir tir thin a ni. Tih theih chu kan nei tem khawp mai. Mi harsa te harsat dan te, mi rethei te chungpik dan te, an hma bak a bright loh zia a khang zawng zawng te kha ka ngaihtuah ve tlawk tlawk thin a, kan nupa hian kan nu pawh chutiang chuan a sawi ve thin a, kan khawtlangah te leh ram dangah te pawh hei vanduai taka inthihsan nu leh pa thi mai naupang la ni si te khatiang ho harsatna te kha ka ngaihtuah thin a, hei mi chapo te leh milian ten tanpui a hnek a an han An han hmusit a, an han tih duh dah te nun atang hian khang ho khawngaihthlak zia leh hrehawm zia te heng te hi min thlir tir a, ka nunin tlawmna lam a pan phah hle ni. A ka tlawm an tih chu ka ngam chiah lo a, mahsela he Sam hian nun tlawm tak min neih tir niin ka hria. Umm, a van tha em. Aw. Umm. Chu chu ni sam hman dan tur hi hman han tih khanin i rawn lang zung zung a lo eng nge ni tunlai kan tawngkam lar apply zung zung kha thu khat a nia kha chu tih tho tur amaherawh chu min hneh hnawp kan rilru thlak a min hneh hnawp lai tak mai kha i hman dan tur tha lutuk chu ni hria a van a van ropui em. Awle tuna sam hi i kan sawi tawh hnu ka pa sawi tawh hnu te pawh kha kan sawi nawn leh te pawh a ni tho ang a. A tawi khawp a, sawi nawn pawh kha pawi vak lo turah ngai ila, tlem a thlir zauna keimah lam tangin han nei ve ta lawk ila tha awm e. He Psalm hi chhoh hla kan tih te zing ami nia, chhoh hla chu i khami Israel faten Temple, Jerusalem a Temple an pan chhoh pah a an sak rat rat thin. Tin ni chian a ka pa sawi tawh ang khan he Psalm hla hi Temple chhungah pawh Pathian fak nan an hman chhunzawm a ni bawk a. Chhoh hla hi Psalm 120 na atanga 134 na vel thleng kha niin ka hria. I Temple kha kum khatah hian vawi thum tal an tlawh thin a, Kalhlen kutah te, Pentecost ah te, tin Bawk te kut kan tih maiah te khan i khata Pathian pawl tura, Pathian nena inpawl tura chak lutuk an chhoh pah a, i an sak hluah hluah thin kha a ni. A then chu vuina thu te a ni a, a then chu Pathian fakna thu te a ni a. I khang tiang zinga a hmasa ber atanga chhiar a pathumna i a ni a. Tin, Martin Luther-a khan he Psalm hi tawi a ti ve khawp mai a, mahse ropui a ti khawp mai a, heti hian a sawi nghe nghe a. He Psalm tawite in a lantir chian em em chu tawngtaina thahrui hi a sei zawngah a innghat lo va, thlarau thathona a innghat zawk a ni. tih hi a ti a, chu tawite pawn thlarau a tha tho chuan thuk takin a tawngtai thei a ni tih a lantir chiang em em a ni, a ti ve thlawt mai a, Martin Luther-a khan ropui hle mai ni chian a ka pa sawi tawh ang khan hemi changli vel lekah hian thu ropui tak ringtu tawngtaina ropui tak a lo awm reng mai a ni. Tin heta Kei kan sawi tawh tho, thlarau tha tho taka tawngtai tu temple pan mek a hi tunge kan tih chuan hmuhsitna ni kha kha chang thum tawh lampang chang li kha kan hmu a, hmuhsitna rei tak awm tawh nuamsa te leh chapo te deuh a awm thin khanin Pathian a Pathian hmaah a han kun dawn a, engkim a bunruak thei dawn a inthawi turin a chho dawn a, khati khan phur takin Pathian pan tura kalpah a sak a ni. Keini hi hmuhsitna kan awm te, rahbe kan awm te hian tha tho takin Pathian kan pan ve thin em? Tha tho takin Pathian hnenah kan tawngtai ve thin em? Tih lai tak mai kha kei ka rilru i rawn khawihtu a ni ve a. Hmuhsit te, endawn te kan awm hian kan pil telh telh a, Pathian kan hleh hlat telh telh nge tha tho takin Pathian kan pan tih lai kha i inngaihtuahna lo nei ta ila tha awm e. Tin, nichina kan sawi tawh tho Pathian lam mit Pathian lam en reng, Pathian lama mit len chhoh tih lai tak kha i ka pa rawn sawi kha chiang tawh hle in ka hria a, khami Rom hun lai te, Greek hun lai te khan chhiahhlawh khan an tih chu an pu te en reng a, an pi te en reng a, an tih ang ang a awm kha a ni a, an signal zauh a, ka no a ruak an tih chuan an va thli khat ang a, i khang tianga i Pathian en ve reng tur, Pathianin eng nge ti se min ti ang, Pathianin engtin nge awm se min ti ang tia Pathian en reng mai tur, tunlai tawngkamin a will maw, a duh dan hriat tum tlat mai kha ringtute tlawm taka Pathian hma kan la awm dan tur a lo ni tih kha a rawn lang chiang ta em em a. Hei ka sawi thiam ve dan chuan han share ve hi ka chak em em a. Ram ina Nuam a ti em em leh a lawm em em. Keini pawn kum tin kan lawm chu Independence Day a ni. Chu chu zalenna ni a ni a, tumah kan rinchhan tawh lo anga kan ding hrang tawh ang. Mahniin ro kan inrel ve tawh ang kan tia Independence Day kan lawm em em thin a, Independence Day chu ropui a ni. Amaherawh chu ringtute ah hian Independence Day kha chu a ropui em em ram anga en chuan. Mahse keimahni mimalah hian chu ni aia ropui chu a awm a, chu chu Dependence Day, Independence loin Dependence Day, chu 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 ni ah chuan Pathian chauh ah ka innghat ang. Pathian chauh ka en tlat ang, Pathian thu thuin ka awm ang kan tih ni hi nia, a ropui em em a, Dependence Day hmang lo hi kan awm ang tih hi ka hlau a, Independence Day hman tur a tha lutuk, India Independence Day te August ni 15 kan hmang theuh ang, amaherawh chu keimahni hi Pathian a tluk luh ruh luh rawih na ni, nangmah chauh ka en ang, nangmah chauh a ka mit a fu ang, i thu thu ni mai tihna ni Dependence Day hi kan hmang ngei ngei tur a ni tih hi he Psalm hian a ti lang chiang hle in ka hria chu chu ka sawi thiam ve dan a ni a. Tin, kan dil ber tur hi tunlai hian hei Pathian thu kalpui dan chi hrang hrang hi Mizo ten kan hmelhriat tan a, i Pathian kan dil leh Pathian atanga kan beisei te pawh hi a inthlak nasa in ka hria. Amah chu hetlaiah hianin he Psalm ziaktu ina a dil ber mai chu Pathian khawngaihna a ni. Korinth thawnhnih bung 12 changkua chho vel thu kha kan hriat chuan Pathian hnenah a chak lohna laksak turin a dil a, mahse Pathianin ka khawngaihna i tan a tawk e a ti a, a khawngaihna khan a lawm tawk em em mai a, i Paula tawngkam ngeiin lawm em emin ka chak lohna te hi ka chhuang tawh zawk ang a ti a, Pathian khawngaihna hmuh theihna nih chuan dinhmun hniam taka kan din te, eng emaw mihring te ngaiha hmun nuam lo taka kan la awm te pawh hi lawmna tur a lo ni tih kha chiang em em e tirhkoh Paula nun atang khan kha tak mai kha hetlaiah pawh hian a dil ber a ni, Psalm ziaktu hian a dil ber mai chu hausakna te, a hmuingilna te ni loin Pathian khawngaihna kha kha tawk em em a keimahni tan hian keimahni hi lo inngaihtuah ta ila eng nge Pathian hi kan dil ber? A khawngaihna hi kan tan a tawk a, Pathian malsawmna nia mihring ten kan ngaih tam tak hi kan chhiatpui fo a ni. Vawikhat chu ka mi ngaihsan deuh mai, mi thiam em em mai JP Moreland hi kan hria maw ka hre lo a, apologist a nia, philosopher a nia, zirtirtu a ni bawk a, theologian tha lutuk a ni bawk a. Thusawi turin an sawm a, ka lo ngaithla ve a YouTube atang hian. Thusawi tura an sawm khan chutiang khawpa mi inzir sang, mi inchhiar zau leh mi ropui chuan engtin nge tan ang aw ka ti a, a tawngtaina in a tan a, a tawngtaina chu tawi khawp mai a, Lord have mercy on me tih zawng a ni. Lalpa mi khawngaih rawh tih chauh a dil a ni. Amah kha lehkha a thiam si a, sawi tur dang hi a thusawi tanna tur dang hi a ngah hian ka hria a, mahse a tanna chu Lalpa min khawngaih rawh tih zawng a ni. Tin kha kha a chhan chuan Pathianin a lawm tawk em em a ni. A hnua thusawi leh te kha chu ka ngaithla hlei thei tawh lo, khami tawi te tawngtaina khan thu a sawi nasa tawh dawn ka thinlungah Lalpa min khawngaih rawh tih zawng kha dil a, keini pawh kha kha kan dawn chuan a tawk viau a ni tih kha kan tilang ve leh duh lawk a ni le. Khati zawng kha keimah lam atanga ka sawi zahna chu ni se, i ka pa kha han sawm leh leh ta ila, he thu tang hian midangte thu chah duh i neih engte nge ni? Umm, thu chah duh tam tak he thu tang hianin a neih thei a, mara chu tam tak ka sawi lo vanga ka sawi Tan nan keimah testimony thi tlem te testimony ti mai la ka experience han sawi lawk ka duh a. Kei hi mi hrisel lo deuh mai, kan zirlai atanga malaria vei a damdawiin a lut lut mai ka ni a. Rawngbawlna kan tih takah pawh hian diabetes te ka nei a, dan zunthlum te chung atang chuanin eng emaw i min ti buai a, lungna te thil tam tak kha min bawmtu kha a awm a. Amaherawh chu Pathian khawngaihna hian min chelh reng avangin kum 81 ka hmang ve mek a. Hetiang ka ngaihtuah hianin Sam ziaktu beidawng loa a tawngtaina hi mitin tan a tangkai ang, chu chu lo uar turin pakhatna chuan kan chah duh a. Tin, Sam ziaktu a intehkhin ang hian Pathian laka kan awm dan tur hi a chiang em em mai a. Pathian laka kan tlawm a, kan awm dan tur, Pathian tih tura kan Pathianin tih tura min tih kan hmuh ang ang, kan hriat ang ang, kan rilru a lo thleng ang ang hi kan kan sawi, kan tih ve a ngai a ni. Hei kei hi Salvation Army atanga lo seilian ka nia, ka tleirawl tawh hnuah Presbyterian ah ka pa hian awm tawh mai rawh u tia kan awm a. Chuta baptisma chang tha leh chu ka nei a. Chuta ka baptisma chan lai chuanin Lalpa kha ka mitthla khan lo lang ta tlat mai a kraws a khen beihin hun pumin ka rawng i bawl angem tiin min ko hian ka hria a, ri chu awm miah lo a, ka thinlungah chiang hle a ni. Chu chu ka tih tur a niang tih ka pawm nghal a, ka zui ang che. Chhungkua harsa leh mangan thlak tak rambuai lai karah khan ka lo paltlang ve thei a. Khang zawng zawng te kha kan en let a, Pathian khawngaihna vek mai kha a lo ni a. Pathian hnena khawngaih kan dilna hi Pathianin min khawngaihna hi a lo lang zel a ni tih hi ka chiang a. Chuvangin he Samza 23na atang hian Pathian khawngaihna dil leh Pathian khawngaihna nung kan nih hi chiang ila ka duh khawp mai. Nitina kan nun te, nitina kan ei leh in te thleng hian Pathian khawngaihna vek hi a lo nia lo mawle. Chuvang chuan Pathian khawngaihna hlirin leilung hi khat a. Chuvang chuanin Pathianin khawvela sualna leh harsatna thil dik lo te hi a khawngaihna avang chauhin action a la lo ni hian ka hre thin a. Tuna tunlaia kan buaina Russia ina Ukraine awm mai mai a bei vak mai te hi Pathian chuanin a en theih ka ring lo a mahse a khawngaihna avang khan mi tam tak rawn tih khaw loh kha duh lo avangin a nghak niin ka ring a, enge ni lo thleng zel dawn chu kan hre miah lo. Pathian khawngaihna avanga ram ropui te pawh lo ding a nia, Pathian khawngaihna avanga engkim hi lo awm zawk a nih avangin chu mi rawn kawh hmu tur tha tak mai chu Samza 23 na hi a ni tlatin ka hria, chu chu mipui zawng zawng ten zawm vek ila tih hi ka han insawmna a ni e. Aw, a lawmawm hle mai, beidawn lo a, tawngtai char char Pathian laka tluk lo a, dil char char mai kha chang chuan a beidawn thlak thin. Maithei kan nunah te a chhuk chho thei a, tin tlawm tih lai taka chhiahhlawh dinhmuna din ngam khatiang tak maia Pathian dawr kha kan tih a ngai a, tin i Pathian in tih tur min pe thin a, a will kan ti mai a, a duh ang keimahni duhna nena inmil lo te pawh a ni thei. Nichina ka pa example pek ram buai lai taka chhungkaw buai lai taka full time a rawngbâwl tura koh pawn chhuah mai tur tih lai kha kan tawngtai rual rual khan min kohna kal mai tur tih lai te pawimawh hle mai tin a tawpah khawngaihna hi khawvel a lo vir zel theihna nang leh keina thawk kan la lak theihna Pathian khawngaihna rah vek a lo la ni. Ram lian chak tak emaw inti te pawh an la kal zel theihna chu Pathian khawngaihna kha nia kha Pathian khawngaihna kha kan mamawh a kan tan a tawk a ni tih kha kan han chhar leh ta bawk a lawmawm hle mai kha chang li lek kha kan zir chhuak hnem hle mai kan duh tawk dawn mai anga ka pa hnenah lawmthu kan sawi e.